U Vanliana Chekte thil tawn kan ngaithla leh thei dawn e. A lawmawm thin hle mai an tawn hriat te min rawn chhawp chhuah sak thin a. Tunah i lo ngaithla ang. Pu Van Chibai le. Aw, Chibai le. A lawmawm hle mai hei kan inkawm leh thei hlauh mai a, tawn hriat te ngaihnawm thin a. Tun tum chu i thiante Ramhuai nena buaina an neih an insual tan chin vel ka hriat khan chak deuh maw? Aw. Kha kha a bul deuh hlek atang khan min hrilh chho dawn a mi? Ni e, kha kha kan unaute CNA hi Parkawn ramah hetah tlang lo khaw mawng zawnah khian camp an nei a. Tah chuan an camp awmna kha a rem khawp mai a. Lungpuk hei lungkua mi 15 ang vel inhnawh len theihna hi lei hnuaiah hian lungpuk tha deuh mai hi a awm a. Chumi den chhana khalai kem a awm kha ania. Tin a lungpuk ngei te pawh chu keipawh chuanin ka zuk ka kal ve a ka lut ve maw? A bak khi a tam em em mai a, an uai fur mai a khami lungkual ah khan a hing hian a hing tuam mai a, a hmuh te pawh chu ka hmu ve nghe nghe a. Chuan tuna ramhnuai sualpui pa hun rih a an tia maw? A mihring ramhuai sawipui pa hming kha hun rih ah an tia. Kha kha a duty a ni. A duty na ah khan ramhuai chu kawr atang khan a rawn chho a, a ril a ril kha a rawn pawm a tikhan. Ekhai leh. A ril a kaw chhung vel kha a rawn pawm a nih chu ramhmui khan maw? A rap thlak dawn ve ang. Nia. Chuan a sam kha tikhan a uai hnuang mai a, a thi te kha far duah duah a tikhan. An pu hnenah chuanin a tlan let a, kah silai kah phalna kha a han dil a. A kap lovang, eng a ni lovang, chung tiang mai mai an tia. Duty tur chuanin a kal thla leh a ni. A vawi hnihna ah khanin chutiang bawk chuanin kawr thlang lam atang chuan a kaw chhung rawn pawm chhuakin a rawn chho leh a, a tlan leh a pu hnenah chuanin a va sawi nawn leh a. Khatah khan an pu ber khan a amah hi rilru lama a hrisel lo a ni lo maw? Tiin anmahni medical doctor kha a hrilh a. Medical doctor khan a han check a, chutiangin rilru lamah harsatna a nei lo a lo ti bawk si a. A vawi thumna kha chu kah phalna order a pe ta a, i hmu a ni leh kap dawn nge tia. Chuan a vawi thumna ah chuanin a kap ta nih chu. Ramhuai chu maw? Aw, ramhuai a chu. A kap a, a kah atang chiah khanin an buai a ni. An an buaina pawh chu. Tikhan hei volleyball court te hian nei a camp tunah chuan rauhsan vek tawh maw ang khian chu tah chuan naktuk zingah kan insual ang in volleyball court ah hian an tia a tuk zingah chuanin an insual an tia lawm. Tah khan an inhnek thawm te, an tluk thawm te, an an insual thawm kha chu an beng khan chuan an thiante khan an hre vek. Amaherawh chu amah chiah khan a hmu thei a ni. Ramhuaiin a a rawn hnek a tluk tawp. thawm te a rawn a kut a rawn hnek thawm a te pawh kha an thiante chuan beng chauh khanin thawm kha an hria a. Um um. Hei boxing kan en a an in hnek ri pawp pawp ang hian maw? Aw aw. Tah chuan a chau lamah khan a tang deuh a ni. A mihring a kha maw? Aw. A hei ka hneh zo dawn lo tlat min pui rawh u a tia. Thiante khan hmel hmuh loh na nana kha chu lo pawng hnek leh pawng pet a lo pet ve mai mai kha a ni mai a. Hmel hmuh loh kha ti khanin an hnek a, an pet a, an lo ti ve luai luai a, a then kha chuan aw kha i hnek fuh e a tihna tawk pawh kha lo awm a, kha i kap kar a lut chiah kha ti khan ani kha chuan a ramhnuai ah ka hmu thei vek bawk si a. Kan thianpa chuanin kei pawh ka pet zo chiah kha kha i kap kar a thu alawm a ti phei che a, ka zuang ka rak nasa tia lo. An zavai erawh sual rawn ta luai luai tih na ni maw? Aw, tikhan mahni remchan dan ang ang khan an pet luai luai a, a then kha chuanin an pet fuh pawh khan ka pet fuh tih pawh khan hre chuang lo va, amaherawh chu a hmutu khan chuan aw kha i pet fuh ngei e a tih tang te pawh kha a awm a. Kan thiam pakhat phei chu Volleyball court ko tlang a thu mai mai a kha a dawi zep deuh ber kha kha i hma a tia rawn thut kha a tia kha tia rawn ti phei kha chu a rak a a zum tho tia a hlau ber mai a kha maw a te pawh pek ngam ve lo hnek ngam ve lo a kha kha i bulah kha a thut reng kha mawle a han ti kha chu a rak nasa mai tia. A mang an thlak dawn e. Nia, tikhanin an chawl a, a ramhnuai pawh chuan a naktuk zanah kan lo kal leh ang an tia, an an insual lo chuan tawp ve mai a tia. Amah a mihring a pawh kha a taksa hi a insual tih takah hei eng nge duk han en a han duk ang chi inhnekna hmuam hma ang chi te khang tin te pawh kha hmuh theih khan a taksa khan a lang vek a nih chu. Chumi tumah chuanin an inla thei ta lo a, ramhuai ho khan amah kha lak an tum kha a ni ber a maw? A kah vang chu ni maw? Aw. Chuan a naktuk zan chu dar sarih ah kan rawn kal leh ang an ti a. Dar a naktuk zan dar sarih ah khan ramhuai ho khan kan lo kal leh ang tih khan thiam a ni. Hetah khan a thiante kha a hrilh a, naktuk zanah dar sarih ah kan lo kal leh dawn, chumi ah chuan kan la ngei ngei tawh ang, kan phur chhuak nalh dawn min ti a tih kha a hrilh hlawm a ang pu te pawh chu. Tah khan a naktuk zan chu an rawn thleng an rawn kal anmahni awmna rawn thlen hma khan an thawm kha A lo hre hmasa a ni khan maw? Chu an lo kal tawh nia. A ti kha a sipai zawng zawng khanin tikhan amah khan delh ve ta maw? Pawh sawn thei lo tur khawp khanin tikhan an delh bet a. Chuti chung pawh chuanin an inpawt lui nasa aniang pawh pawh chhuah a thiante zing ata kha pawh chhuah khan tum ve ngat ngat a. Chuan insual tur khanin an incho leh an ti. An tawng kha hei lai tawng pawh a ni lo a, an tawnga kha kan hrethiam lo an tia maw? Chumi a mihring pawh chuan. Enge an tawng kha Lai tawng pawh ni lo, Mizo tawng pawh ni si lo, hriatthiam theih chi kha a ni lo a, chutiang hmang chuan an inbian tia. A naktuk zan chu a zan hnihna chu an insual leh ang tia lawm, court, volleyball court ah chuan. Tikhan an hual hrep a, volleyball court ko tlangah khan an thiante chuan an thut hual a. An insual a, insual pawh thiam an ti khami a mihring kha maw? A chet dan thung leh a posi leh ilo vel te pawh hi insual thiam ve pangngai tak a ni a ti a. Chuan amah khan a ramhuai ho khan an tlawmsan chu mi tumah chuan mi pathum mi pathum an ni a tia maw? Ramhuai chu maw? Aw, hmeichhia pakhat leh mipa pahnih. Anmahni pawh kha an thiante pawh kha zan tin zan thum vel an tlaivar pui a ni amah kha maw? A chhan chu ramhmai ho khan lak chhuah phet khan tum a ni. Kha kha anni khanin an phal ve bawk si lo va, sipai nana chu. A zan thumnaah kha chuanin ramhmai ho kha a tlawm zawkah khanin an beidawng ve niang chu an tang an tia. Amah pawh chu hun riah chu a chawlhkar khat vel kha chu engmah a ti thei lo ni awm e. Ka sil ve bawk a ni maw? Aw, a chau a chau ve lutuk a ni awm e. Khami bukah khan an awm rei em khat atang khan? Rei lo. An awm rei lo a chu ramhuai sualpui pa pawh chu anmahni sipai atang khan a bo ta maw? A tlan a tlan bo an chiah. Ramhuai hnenah khanin khami hma khan kum thum a lo awm tawh an ti. A chanchin a sawi leh danah chuan maw? A nih chu. Kum thum an hnenah lo kawsa tawh a. Kha kha anni khanin anni leh sa ang taka ngei avang khan rawn lak khan tum a ti. Umm a let leh aniang a tawh. Aw kha kha an la let leh tawh aniang an ti vek anmahni thiante pawh in maw. Umm umm a mak hle mai a, an buai bula kum thum vel lam chu. Aw. Tin, a thiante pawh khan a min ti buai em mai, ani chu min chhuahsan mai rawh se, um zui tawh lo mai ang, zawng lo mai ang u an ti a. A ui pawh kha an ui vak lo aniang, amah avang khan buaina kha an zavai buai khan an buai vak a maw? A nih nasa chu ui a, an buaipui hrep ai chuan a awmna pangngai Kal tir leh mai pawh kha awlsam zawk daih dawn chu tiraw? Umm, an ramhuai hnena kal leh khan ring deuh vek. Umm, umm. Tin, an an awmnaah hianin kham a awm a. Umm. Chutah chuanin zawng rual hi an tam em em mai a. Umm. Zawng var bik hi pakhat a tal a maw? A va mak ve. Aw zawng a var vek chu chu. I hmu tawh em chu chu? I hmu lo a, chu kan thianpa in a min hrilh ania maw? Umm umm. A kap tur khanin hei Pu Zakhuma i kawm a kha maw? Aw. Pu ber khanin Pu Zakhuma te kha a min rawn kah sak la tiin vawi hnih vel chu a rawn hrilh aniang. Umm. Chumi zawng zawng var chu an silai tha tha a an kah pawhin an silai hi puak thei tlat lo mai a. A mak ve. An silai puak thei lo, kap thei lo mang ang khan chu Pu Zakhuma kha min rawn kah sak teh te pawh chuan rawn ti hial a. An awmna silai awmna kha chu a hmun hma te pawh kan va kal ve fo na kha nia. A khami lungpuka kha ramhuai awmna nge nianga amah a mihring zawka kha ramhuai lak an tumna zawk niang tih te pawh kha ngaihdan chu a awm nuih mai ni khami boruak velah kha chuan maw. Umm a ni, khami khan Pu Zakhuma kha han kal ta em an han sawm chuan. Kal lo. Umm. Ka kal thei lo a ti. Amah ka zawh khan maw? Aw aw. An kal pui pawh ni mai mai lo chu zawng pangngai pawh ni lo ang. Aw. Ai zawng a dang ho kha chu zawng pangngai vek an nia. A ni bik kha a var vek an ti. A len pawh lian an ti. Umm umm. A zan thumna an buaina kha ka kan daih mai a. Umm. A zan thumna kha chuanin. Ka let leh lawk mai ang aw. Aw let rawh let rawh. A zan thumna ah khan chuan an pu ber khan keimah ka kap tawh ang a tia. Pistol in a kap a tia. Aw khi a zak ah i kap fuh a tia. A hmu lo a ani khan chuan a hmu lo a kap kha a ni mai a khi khilai zawn a then a tihna apiang kha a kap a ni mai a. Aw i kap fuh e khi khilai ah khian a zak ah tak i kap fuh te kha a tia. An silai te pawh a kap ve nasa ni awm a ni. Ni chu a thi thei lo tur tih hriat reng kha chu han kah te pawh kha nuam vak lo ang amaherawh chu hlauh luat ah kha chuan kah pawp pawp kha chu awl riau dawn a maw? Hmuh theih si loh min rawn ti buaitu kha chu hlauhawm deuh tur a nia. Hetiang lampang chi hrim hrim hi chu a hlauhawm ve a ni, zep lovah chuan. Ni e, a hlauhawm dan tur ka ngaihtuah chu chumi ril mahni kaw chhung zawng zawng a rawn pawm chhuak a, a sam a thlah a tikhanin a rawn pan kha nia khang tiang em em te kha chu mihring pangngai tan te chuan hlauh loh chi rual a ni thin a. Lo lo fa vak an awm lo ang. Tiang chu maw? An awmna hi an awmna hi hei kan veng mite pawh kan han kal ve fo thin a tun hma an awm lai kha chuan maw? Tuna lungpuk ka tih ah pawh chu A chhungah hian hei a rem khawp mai a lung dawhkan ang deuh thutthleng ang deuh deuh heng te hi a awm vek a mi sawm panga inhnawh tawk deuh ila sawmhnih te pawh chu kan inhnawh thei mai in a rinawm khami an lungpuk maw a a tha lutuk an lungpuk hi. Awmna nuam tak a ni dawn nih chu. Aw. Tui a nuam bawk si a, tin a him bawk si a an awmna kha maw? A vel a zawl bawk si nih chu. Tin chu chu tun ang laia inkal tung lai vela an awm loh lai pawh chuanin thawm danglam ang hrim hrim pawh kha a awm ve thin ang a. A, an awm tawh loh hnu chu khalai taka tum a in va tlawh tinah pawh kan tin tawh lawt. A han hla a maw? Keini veng atang phei chuan hetah thlai dawr khawhlui lampang piah daih ah sawn lova ni a a han hla a. Tin sa pawh a tam khing lai chu maw? Chuan a khami a ramhnuai a sawipui pa kha Khami hun lai vel khanin kum 25 paruk vel a nih ka ring a, ka rin thu a ni. Hei hmel atanga kan han in en a, kan han inchhu dan atang chuan maw? Chutiang mi awm awm vel chu niin ka hria, amah te pawh chu kan inhria a, kan inkawm a, kan kal chang pawh hian thingpui te hi mi a lum thin a. Khang tiang mi kha nia. Hei mi tawng mawh ve deuh hi nia maw. A heti en pawh hian a lei nat awm. A an insual khami an han insual an han inhnek ramhuai khan a rawn hnek a a a hlawm hian a hlawm ve nawk nawk mai ti kan thianpa in a min hrilh danah chuan maw a rawn hnek hi ri pawp mai a a rik rul hian chuan a hlawm a hlawm ve tawp mai a che tikhan tin ani na rem taka an hnek ve a a hnek ri atang chuanin a ramhuai pa pawh kha a tlu hlawm a tlu hlawm ve hnawk a nih hi tih theih tur hian a ri hi chu kan hre vek a tia lo chutah hei kan thian palian sua kha phei kha chu a rinthu pet leh rinthu hnek ah khan a tang khawp mai a tia a a pet zawng a a kha i pet thelh i kap kar a a lut a tia a kha vel leh khan a rak a tia eh ani kha. Insual lampang hi thahnem ngai deuh mai ni hi nia maw? Amah ina a sawi phei chu ka nuih hi zal tuk alawm. Hmuh theih loh sual chu chak awm loh e. A hrehawm dawn e, mai hmuh theih loh sual chu maw? Kha kha a hun laiah chuanin khami khilaia an awm lai khan chuanin anmahni pawh enge an vanduai an tluang lo a maw? Lehlam lehlamah khan harsatna khan tawk a. Khami khami huna an awm lai kha chuanin eng eng emaw harsatna an thil tihna hrim hrim kha an tluang thei lo ve. A nih chu te pawh chuan a bawrh te pawh a ni ang. Lehlamah sipai lehlamah ramhuai kha a ni dawn a maw? A hrehawm khawp ang. A hrehawm ang. Hetiang lampang hian i kal ve tawh em? CNA tih velah hian. A an kem ah maw? Aw. A kal e. An lo fel tho ang, in va kal hian. Engtin maw i tih chu lai chu? In va kal hianin an lo fel tho em? A fel e a. Fel lutuk hi hetiang kawngah te chuan hei tun hma te chuanin tun angin phone te awm lo a. Tin hei an thawmhnaw an duh tawh loh ang chi ho te hi ram vak mi kan nia ram vak ho hian ar eng emaw ar te te hi kan keng a an kekawr leh Kawr vel te kha lukhum tih vel te pheikhawk vel te kha an hluihlawn tawh ho kha kan va thleng thin a maw kan va dil thin a a tlawm a ngaiin an fel lutuk tiang kawngah chuan. Aw aw ani khang CNA kha i mipui khan an chawm mai nge ni a anmahniin ei leh in vel a in lei khawl ve. Aw mipuiah hianin hei buhfai ang chi te hi chu mipui te hianin an theih ang tawk leh phalh ang tawk hi an thawh khawm a. Aw. Engemaw sum bawng kai ang chi sumdawng ang chi ah te khan ih enge an lawmman tur ang chi a fee ang kha. Aw. Tlem a zawng te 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 kha ti khan an khawn ve thin a anmahni thi lam ramah khan maw? Um um um. Hetiang ang khanin an awm a. Um. Ah an an fel. Sipai na na hi chu an an ni thlap mai a ni. Aw aw. Ni e. Chuan enge thil dang ka rawn sawi chhunzawm chho ang. Ramhuai ramhuai chanchin hianin ka ti kal dawn na ang riu mai hei. A tha a tha. Ramhuai han sawi takah chuanin ka Aizawl ah khan Pu Zakung a awm a ka pu. Ka nu nau chiah hi. Chu chu ka naupan laiin kei kan naupang a. Ama ho khan inah kan awm a, amahna min hrilh ania maw chu chu. Aw aw. Hei tun hma kan in te chu kan kawngka kawngka luhna tur kawngka ah hian a hnuai lama thing phek hetiang kan kham phei leh ta a. Thing phek phek khat hi maw? Tah chuan i nu leh pa nin khawm daih sia kan pahnihin kan pu tuin kan awm a tia kei chuan ka hre chuang lo a. Patling Patling zet mai khup thleng lo hi rawn kal a tia. Va mawk ve. No, ama a lo ngaithla nih pawn amah khan nakinah pawh a rawn comment mai thei che a maw? Aw aw aw. Kawngka kha rawn kan dawn thin a, amah kha tawi si a, kan kawngka a thing zei phek kan kham kha rawn kan zo lo a tia maw? A mak hle mai pygmy kan tih ang deuh kha nia tu. Eng ang nge maw ni dawn ni? Ramhuai mak thei tak chu ni dawn chu. Aw. Kawngka kha tikhan an kan dawn thin a, a ban a ban hetia din zawng hian chuanin khami thingphek nen khanin a inrual ti tuai a. Kan a rawn tum thin a, a rawn lawn chhuak thei miah lo. Vawi thum vawi li vel rawn kan luh kha tum a ti maw? A mak hle mai a. Tah chuan kei chu chu mipa naupang naupang awmpui min awmpui mai mai kha ka ni awm e. Umm engmah hi ka hrethiam awm si lo tiraw? Aw engmah kha ka hrethiam lo kei chuan. Umm umm. Chu chu ka pu kunga khanin tun hnuah hianin min hrilh a maw? Aw aw. Amah pawn a lo ngaithla ve anih chuanin a comment na ah khanin a rawn hrilh ngei che pawh ka ring. Umm umm. Chuan chu lo leh ah chuan hei tuna kan awmna bulah hianin ka ka pi leh pu kha An dam lai khanin hemi kan in kawtah che hianin an awm a. Tuna kan in kawt kawng thlang hi lung hmun tun hma angin a ual au lo maw? Sawmthum li vel lek kan nih lai te khan chuan khua pawh kha la zim em em a ni. Tah chuan ka pi te hi he lam zangtlang lam kawt chhuah ah hian biakin kawmchar ah hianin an awm a chumi kawng thlang vel chu lung hmun vek a ni ta kan kawm thlang hi hei veng mawng lungpui kan tih te a awm a. Tah chuan vekhat chu ka pi khan tap ah ka thu a tia an inkhat bih in a nia mi pahnih an rawn lut dawn a kan kawngka ah hian an leng lo a an rawn kun lut a tia maw. Khai va rap thlak dawn ve le aw. Aw kha kha a thih hma chiang deuh a min hrilh a nia. Aw aw. An rawn kun lut a inchhungah chuanin Hei Liangte hian an tawng a ti an han ding hi maw? Eh, a mak hle. Khami in hmun kha thil fel lo deuh awm a ni lo maw? Aw, chu chu fel lo deuh anga sawi a awm tlat a khalaiah, khala kha mi hunah khan maw? Tun hnuah erawh hi chuanin ti hianin biakin hmunah te chang zo tawh a, engmah sawi leh i lo pawh awm tawh chuang lo a. Chuan an lo lut kha. Ka pi khawi lai nge lurh kawng min tia min rawn zawt a tia. Ka an an palian khawp sia an sam a kir tia maw? An hnung thun mai a. Chuan pawnah chuan ka chhuak a, khi khi lai khi lurh kawng chu a nih khi. Ka tia, eng nge tih dawn ka tia, nula kan rim dawn min ti tia maw? Tah chuan ramhuai an niang tih ngeihna reng reng pawh kha ka rilru ah khan ka hre lo hrim hrim a ti. Aw aw, a mak hle mai a, i inzeng ah khan lurh tlang leh eng tlang nge a awm kha? Aw, lurh tlang hi kan khawlu lurh keh takah kan awm a keini hi. Chuan lut tlang chu nia a tlang ang zawng chuanin a hming thangah chuan lut tlang hian ni mai a amaherawh chu hmun pawimawh tak tak hi kan nei a tawngtaina kham leh lasi kawngkhar par tlang kan tih hi hei hi ah a rawn tlawh tute pawh an awm ve fo a maw? Umm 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 he nuam dawn hle mai a. Umm tuna Lasi kawngkhar kan tih te pawh hi eh mak ve deuh hian a awm a, khing lai vel khi lung hmun vekin a awm a, hei eng nge dawhkan ang deuh deuh lung te hian a awm a, thutthleng te hi maw Lasi kawngkhar ah chuan. Chuan a Lasi kawngkhar kan tih dik taka hi tikhan lung kha a kua a, lehlam lehlam kha bang ang tawp hianin lung bang ang tawp hianin a awm a, a kaw tlang zel a ti khanin a kaw zuih a zuih tial tial a, a tawpa a thlet a va chhuah theihna ah khi chuan ui ui pawh hi a chhuak leng lo ang a ti tur khawp khan a zuih ral a ni. A kua pawh han thui ve ang reng. A nih chung vel te pawh chu kal ve te pawh la chak awm hle mai a tawh. Nia, ka lo kal remchang a ni chu thla ka la anga maw? Lasi kawngkhar leh tawngtaina kham chu maw? Ka lo thawn ka lo tum dawn che nia. Hei hmun dang atanga khawpui mite rawn kal te pawh hian an rawn en ve ziah a maw? Nangmah kal tlangin keini tawnhriat eng ni lem lo te pawh ti hianin min rawn puan zar sak a. Min an tihsak zel a, a ti chungah thinlung takin lawmthu ka hrilh che a, tin a ngaithlatute tanah pawh eng emaw chiang lo leh ngaihthlak nuam lo te pawh awm mai thei a, mi thil sawi thiam kan ni lo va, chuvang chuan a ngaithlatute pawhin kan sawi thiam lohna leh kan sawi dik lohna a awm a nih pawh khanin min lo hrethiam dawn nia. Chuan PC Cross i chungah ka lawm lutuk aw. He lawmawm lutuk e, in tawnchhiat te hi a hluin a ropui a, thil tham ral mai mai tur te hi an pho chhuak a, kan hriatah te kan ngaihthlak turah te min rawn chak chhuah sak hi kan lawm lutuk aw. Umm, keipawh ka lawm e.